Japanese High School zirlai pakhat Sujiko Izumi Kawa anti chu alo langa thalak nuamati in an skula photography member ani nge ni athil mu to pot mai chu thla ala deuh zel maya ni khat chu an in lampana a ho lai chuan building construction pakhata hian dingin thla chu ala leya heti lai hian a thian nu ya si chu lo langin a thian nu in thil moi deuh zok nitla turang chi te lalawa a mua piang ala mai chu mak chu ati in a hrethiam lo hle maya heti a thian nu ne na an omek lai hian an pia dawa hian Susiko unaw nu a step sister Tomi lo langin a bula chuan Susiko ina alo star ruk ve em mai Tosio chu alo lang ve boka Susiko chuan a unaw nu le Tosio an lo om dun ti awa mu chuan a rilru chuan a thik hle maya Susiko chuan Tomi chu thla laksak aduem tia zotin Tomi chu construction site lampanga chuan kalphein a in posa Susiko chuan a unaw nu in post vel lai chu thla alo laksaka Tomi chuan Susiko chu a rilru riani om tak hian a bialpa lo star ve wang chuan lo in thiar fil him tur le boina lo nei lo tur chuan alo tia Susiko chuan chu thuan hre thut mai chu makati in a ham hei hle maya enge soi om zia tia a zo mek lai chuan steel cross building in chungsang atang chuan aron tla a Tomi ngonga le ataksa chuan he steel cross hian aron chun tlang pop mai accident rap thlak tak mai an hma a aron thlen thut awang chuan a bul hnaya lo om te po chu chek ngai na po chu an hrelok lova Susiko chuan a camera ken lai chu thavin Tomi thla chu alo laka Tomi chuan a mit sen le thi sen ron luang ngoi chung chuan Sukiko chu aron mela kumte a vei hnu po chuan Susiko chuan ngai chu a o thei meu lova khaminia thil thleng kha zantin deuh tho mai hian mangchia ala nei thina ni Tomi birthday champa halo thlen chuan Sukiko le anu le pa te chuan a hriat ringnan cake an zeya heti lai hian an kongkhar chu kikri hi aron oma Sukiko in awa hon chuan a thil mu chuan a thong kher mai Susikoi chu anu le pa te bullama chuan rang taka tlan phein Tomi I ani thu awa hrila rang taka an va en chuan mak an ti in an fanu thito nia an ngai an han hmule chu an ku vong maya engtia ron dam le ta nge ani ti lam an ngai tua to lo an chung ko zinga aron le chu an lom le ni Tomi chuan a ril tram thu a chung te chu hrilin a puala ke kan siam chu pe kan han tuma a aya tui deuh petur le siam tur chuan lo ti in ami zia chu adang lam to hle ni zan lama chuan Sukiko chu Tomi ruma chuan lutin Tomi chuan nui chungin batapa arwala in bual tur chuan alo soma atuk zinga chuan Sukiko chu chauka a vakalin apain Tomi sam alo hnima alo liak vel lai hi awa muwa angai na chu a hrelo hle meya enge om zia tia apa zo chuan apa chuan afanu chu angai thu chuan alo changa Sukiko chuan apa om dan mak tak wang chuan Tomi in engthil mo tak apa chunga hian ati ni in angai ni pon lama anu lo om chuan a thalak ho chu alo hal hi awa muwa engti hal ringot nge tia anuwa zo chuan ani chuan Tomi in titura ati thu alo hrila heti lai hian Tomi chu lokalin thalak hi Sukiko nen chuan anin chu duna thalak anin chu na lama hian Tomi chu banga hian ain deng dok maya Sukiko pa chu a thin rim hle maya afanu Tomi ati na tawang chuan telephone hrui chuan a hlap hrep maya Tomi chuan top to tura ati ma lo chu alai zon nu chu apa hian a hlapani Sukiko chu bathroom lama lutin akut na te chu achia heti lai hian batapa hian Tomi chu lo lutin Sukiko chuan aboral na khan alain thiam thei lo thu alo hrila heti lai hian bathroom light chu aron phe zuka Sukiko chuan makti mel takin a en lai chuan Tomi ve thung chuan thil thleng chu hrelo ang mai chuan a oma Tomi chu ron tol nain Susiko chu aron fo pringot maya
Sukiko chuan rang takin alo nem kiang ngal thuaya tomi chuan Sukiko chu abialpa alo star ve thute a thik thin ani ti a hriat thute chu a hrila tomi chuan asam chu adar le lama chuan hanti phein thirin a chunna chu ron tilangin Sukiko chuan a thil mu chu a rak hle meya a hliam chunga chuan leini om tak mai hi a zuk muwa chuta thil bok lian tak mai trong thei bok hi a ron pawng chuaka Sukiko chuan tomi chu nam sonin thil thleng chu anu le pa bula chuan hril ma se athu soi chu an oi lo mai pawni lovin aril ruput dan chu adik lo ti in thupa choi tur chuan an lo latita deuh zoka tomi chuan in hnial to lo tur le an bula a chen pei to lo thu chu aron soi chuaka abung ruate chu pek tha in chua chu atuma pa ber chuan chuak lo tur chuan alo nge na tomi chuan deuh taka nui chung chuan an fatak takani emo an ti emo ti chuan chua chu atum luya apa thin rim thut chuan a fanu chu a hnung lampang atang chuan chemte a chunin a ti hluma in chir hle ma se ti thei anei to lo ani bathroom a chuan zone lutin da bo tur chuan an thuk ruwa tomi chu ron che in Sukiko chu a phu chiang kher mai zan lama chuan an chau bokaniang zinga an han har meu chuan chuata hian an lo mutlang vek hi alo nia Sukiko inu chuan ti pal thil thu in a fanu tiffin box a chuan ti sathem hi a thlo paltlat mai school lama chuan a thian nu yosi chuan Sukiko chu a chau riau ni chuan hria in nimin lama enge an ti chuan a zot phong maya heti lai hian zirtir tu chuan school danga tanga zirlai ron in son thar chu itmel hria tirna aron neya Sukiko chu athil mu chuan ambara khai chiang kher mai chu zirlai chu tudang ni lovin tomi ngei kha aloni azirlai puile he huna om hrim te chuan a unau nu chu hria om angpun an om lowani lunch break a chuan Sukiko chuan a thian nu chu an school no pangthar chu a unau nu ani thu te chu hril ma se om zia a om lo Sukiko in a tiffin box an hong chu a tiffin box chunga chuan temi ilu te takte te chu a zuk mu treu maya rang taka tlan chokin tiffin box chu bolhlo paina chuan awa pai tani yasi chu ron chuakin bolhlo paina lampanga thom ron chuak hi hre in tiffin box chung an hong chu tomi email rapom tak mai chu a zuk mu ve tani rang taka tlan chiat tumin a tre chiam maya tomi lei sei tak mai chuan a ngonga chuan ron rekin yasi chu a thi zui tani in lama apa ama chia umlai chuan temi lu dasbina an pai chu aron kang chawa apa chuan athil mu chu a musual mai nia ngain amit te chu an nuaya ma se tomi chuan athil mu sual ani lo thule an chung ko zinga mi that tur le chumi chuan chom lian le tur chuan ateya anu that tur chuan tomi chuan apa chu a min thei tani school lama ve thung chuan Sukiko chu tosio chuan ron panin alei zon nu boral ta kha ala sun rangem ti chuan alo zota thil dang te chu soidunin Sukiko ril rutot lutuk po chu azia pha dau huaya ami pa alo star ruk em mai bula a om thei chu nuam ati hleni Sukiko ilomna tizual turin tosio chuan an judoklapa local ve tule an thlate lo lak sak tur chuan asoma heti thla alak mek lai hian tomi chu aron langle tanol mai practice room a mi pa lo omte chu in sual puya chuan tomi chuan a chole ta heu mai tosio chuan tomi lo nung le a mu chuan mak chu ati hlea chuta practice room a mi pa zong chu har sa ti lo tak chuan a the thal le ta vek maya tosio chuan tomi chu engti ron dam le nge ti chu alo zota tomi chuan athil soi chu hre om angpon a om lo tosio chu chuata chuan the thalin azuk fop zui tamaya chu thil chu Sukiko chuan lo muin a thin rim hle maya school bana chuan Sukiko chuan tomi chu tu chi nge ani ti azota azona chu chang tamai lovin tosio lakatanga loin thiar filhim tur chuan a chang ta zo kani inan thlen chuan
Suzuko chuan anu chu a hmuta hau lo mai apa chuan bek danglam tak mai hi lo kengin damdoi ani thu chu a fanu chu a hrila Suzuko chuan apa thil soi chu oilo takin ruma chuan alut langa heti lai hian apa chuan adam doi siam mang chuan tomi chu thil hi alo bara apa chuan anu chu athat ngai ani ti achiang hle ni tomi chuan apa nena anu lei chu chep bunga eitir tur chuan alo tia I helo chuan apa chuan anu pui lei chu tanin afanu chu a eitir ta ni atuka chuan Toshio chuan Suzuko chu kalpelin Tomi chu abana chuan kain an kalduna Suzuko chuan rilruna tak chung chuan lo thirin ani po hi akalbo ta ni anu huneng mo chen nuwa chuan Suzuko chu tlalak siam na ruma chuan kalin aboi hle meya heti lai hian a thian nu thi ti po ala hriat lo yasi chu alo lang hlol meya thil thleng kha a hriat lo wang chuan alo be bora chuta yasi chuan adar chu ron tilangin Tomi ang thau khan tiumor hi alo nei vea Suzuko chu athil mu chu hlavin manmo takin atlan chitani Suzuko chu judo team member ho zinga khan tlan lutin mi tha an tum thu te chu an lo soya eng thil mo takin anril ruwa ti boyani ringin Suzuko chu atlan chuak le tani atlan chuak or tia chuan yasi chu ron lutin Suzuko omna chu aron zota mi pahau chuan adara tiumar bok ron trong chu muin yasi chu man betin tha chu antuma Suzuko kha lo lang lein hallwaya atlan lai hi alo lang theya room pakhata hian tlan lutin Toshioan Tomi chu lo thatin chemte hian alo vit mol la hi awa muwa rapom le deu tak hian Toshio chu alo nuya Tomi chu amati sen luang chuan alo bol hu zui maya Toshio chu ron har chuakin Tomi bula chuan ngai damte chu adila Suzuko chuan inthiar filim tur chuan alo tia ma se Tomi kianga a omdu jok thu chuan alo changa Tomi thisen kha ron in hlom khomin Tomi chu aron nungle tamaya Tomi le Toshio te chu in kisin Suzuko chuan rap thlak ti takin alo thlira room danga ve thung chuan tual bak che lian zet mai hian yasi lu chu che bun hi an lo tuma yasi chuan za ngai tura lo ngenin heti lai hian adara tiumor khan tan tur chuan alo ti ve buka mi pahau chuan alu chu chep thlain chuata hian aron tlanol maya an taksa a thisen kai an ti fai lai chuan yasui taksa lunei to lo chu ron ding chuakin adara tiumor kha angonga chuan aron inson pheya an lampan chuan ron tlanin pon lama chuan atlan tlang tani Suzuko te chu lo lang lein aril runa le thinrim chuan Toshio chu anung lama tang chuan angonga chuan vitin ati hlum ve tani Tomi po chu amaya tak chuan chemtea vitin apuak ke tani anu dewa chuan yasi chuan hallwaya hian Suzuko chu aron uma heti atlan chiat lai hian judo team ho thivek to hi aron muwa engma ti thei anei lawani ti in hria in chung lama chuan atlan chawa room pakhata hian tlan lutin a hi memo a in ti lain dustbin atang hian apaina eitura lo pek thin Tomi kha aron lang le tamaya sam ang tak ke pani hi lo nein taksa ero anei lo thung athil mu hlau tlan chiata tum chu Tomi dang pakhat hian kongkhara chuan alo danga yasi kha alo lang zui ngal boka mithito pathum te chuan Suzuko chu an hual tavek maya a hlau lutuk chu ring takin atreya an zinga pakhatin aron pan nei lai chuan Suzuko chu an khuma chuan aron har hlol maya amumang mai ani ti hre in a tho huai mai tuk thun ei tura dokan an kil lai chuan amumang te chu angai tuwa apa lama wa hoi chu apa chuan samhlom sei tak mai chu alo ei bor maya a hlau lutuk anu lama watlan phei chu anu la chu alu le ling zonga lo omin tha chu aron tuma living room lama chuan tlan phein Tomi khan lulian zet mai hian alo en reng maya chuta Tomi lu chu ti ta ron changin Suzuko chu se hlum tumin aron zui le ngala Suzuko chuan ama tha tum tu anu le pa te chu ti hlumin
in chung lama chuan tlan chiat chho atuma heti lai hian Toshio kha lo langin Sukui koi chu ron nor thlak atuma Sukui koi chuan lo bei letin in hnuai lama chuan a the thla a thian nu Ieasi chu lo langin lo dan chu ani po hian a lo tum ve le a Toshio ang tho khan the thalein in hnuai lama lo om ti chuan a ei ta ni Sukui koi chu ruma chuan tlan lutin in kal khum tum ma se tomi mai chu kongkhar khatlat chuan alo om le tatlat mai Sukui koi chuan a camera chuan thla chu lak sakin a flash enga chuan tomi chu abo ta ni Sukui koi chu in hnuai lampang ruma chuan chuk thla in tomi bula chuan ani chau chu ama hrethiam theitu ani thu le ti buai to lo tur chuan ange na ti chuan tit rap om zet mai chuan Sukui koi chu ron zialin ati hlum ve ta ni a hnuwa chuan in atang hian Sukui koi chu ron chuakin khopui chung lampanga chuan a leng chuaka tomi mai ang chia chuan mitam tak chu a hmuwa heti lai hian mi pakhat hi lo langin anin zui ho a an lo lan le chuan Sukui koi chu hepa hian chemte hriam tak mai chuan alo chhun le mul maya Sukui koi chuan handar thlalanga tomi thla lo lang chu hmu in rap om tak chuan anin nui tona